Luangmualah inhre ngai lo, inhmu ngai lo. Krista zara unau duh tak te nen hei Pathian thu te inchhiarna hun te kan nei leh a. Niminah sawtah Trinity Hospital thlangah chhuan englo i tunge an hming kha kan theihnghilh lawk a ih lungleng ami kha chhantei chhantei te nen khan ah hetiang bawk hian kan hmang hun kan hmang a khangah pawh khan a hlawk thlak em em a khatiang tho khan vawiin ni ah pawh helai hmunah ah inhmu ngai lo te inhre ngai lo te eh ni mah ila Krista zara unau kan nihna chhul khat chhuak kan nihna hi a chiang em em a ni chuvang tun hunah hian a pawimawh em em ka tih chu ah Bible a kan hmuh in taksa in Pathian chawi mawi rawh u tih hi ka thinlungah hian a lo lut thin a tin tunlaiah hianin ka ka rilru ka vei em em pakhat a awm a chu chu Lal Isua pawh khan khawvela a lo kal a tlang auna hmasa ber a ni simna hi a pawimawh lutuk a ni kan ram hian simna hi kan kal pel a kan hmu lo a ni tih hi a chiang em em mai a ni. Engvangin nge kan sim loh? Vawini thleng mai hian ah ka ngaihtuah a, mahni lawk khan ah hming pathum Bible ami hi pali hming pali number hi rawn lang thawt mai a, Abrahama, Lota, Joshua leh Kaleba Khang zawng zawng kha a rawn lang a, fiah takin Lalpan min hriat tir a. Chungte pawh chu sawi sawi vek hian a ni lo. Amaherawh chu Lota ram erawh hi chu Lalpan i tun hunah hianin kan mamawh tak niin ka hria a. Lota ramah hianin kan awm a. I chuvangin kan kir leh daih anga Abrahamin Abrahama kha Pathianin a ko chhuah lai khan ah i laichin te zinga ta leh i pa in a ta chhuak la ram kala entir tur che lamah kal rawh a ti a. I he loin a kalna tur pawh hre lo a kal chhuak tawp a nimahsela a ko telh loh lawta kha a hruai tel a. Chu chuan buaina nasa tak Abraham-ah khan a thleng a ni. Vawinia hianin kan ram pawh hi han thlir ta ila, hun kal tawh hman ata tawh kan pi pute atang tawh a, Pathian lo bel ve tang tang vawiin ni thleng mai lo bel kan ni. Nimahsela vawiin niah hianin ko tel loh kan tel avang hian ringtute kan buai nasa tawh em em mai a ni tih hi a chiang mai a. Chuvangin Abrahama leh Lota chungchangah pawh khanin Abrahama'n Lota a kawl chhung zawng kha chuan Abrahama pawh kha a buai a. A chang phei chuan Abrahama leh Lota chhiahhlawh te an inkarah thubuai a awm a awm mai a nih kha. Vawinia hianin chutiang chuan keimahniah hian ringtu hman ata tawh ringtu kan nihna i ah hian han chhui lut ta ila. Kan ringtu dinhmun hi a rei tawh a ni. Chu chu vawinia hianin Lota ram kha kan sawi leh dawn a ni. Chu chu Lota nena an inthen chiah khan Abrahama chan kha a tha a, Lota erawh kha chu Sodom phaiah a awm a. A awmna hmun phai ruamah khan Pathian duh lo zawng hlir kha kha khuaah khan an lo ti ta a. Hei kan ram nena inang khawp mai a. A tawng mawi lo ni suh sela, hurna te, a dawt sawina te chi tin reng mai khan kan khat zo ta a, Pathian beng a thleng ta a. Chutah chuanin Sodom khua pawh kha Pathianin i hrem tur khan a ti ta a, mei mei leh kat tir turin thu a chham ta a ni. Chutah chuanin Abrahama pawh khan a beidawng khan Lota kha a hre reng a ni. Lota a hriat avang khan Abrahama khan Pathian hnenah a dil a, khawngaihna a dil a ni. Sawm te panga tal tih te khan a dil a ni mahsela Khang zawng zawng kha a hmuh loh avang khan a hrem ta a. Amaherawhchu Lota kha Pathian ngaihsak, khawngaihna avanga chhandam a nihna kha a lo lang ta a. Chu khawngaihna avanga chhandam a nihna tak maia chu, chu Sodom khua a kan dawn lai vel khan Pathianin a van tirhkohte hmangin Lota te chhungkua kha an va hnuk chhuak a, an va kai chhuak a. Chutah chuanin an kal zel a, a nupui khan Sodom phai kha a ngai em em a, a hawi kir a, chikhawnah a chang ta a ni. Chu chu vawiin ni ah hian kan ram pawh hi han sawi ta ila. Kan nunhlui a, kan mizia kan duhamna engkim mai kha kalsan si loin Pathian ram beisei chung reng siin kan kal kan kal ta mai a, a pawi em em a ni. Chuvangin Lota ramah hianin kan ding ta a, tah chuanin kan ram hi Pathianin min thian dawn a ni tih hi Sodom khua atang khan han ngaihtuah ta ila. Chu chu tun hunah hianin kan ramah hian nupui pasal tih te a tuna kan sorkar lai pawh hian an rawn sawi chhuak nghe nghe a ni. Hmeichhia in e hnam dang mi nei a thiang lo tih khan rawn sawi a ni. Ni e a dik a. Bible ah pawh hian han en ila Abrahama pawh kha Isaka nupui tur a zawn khan Abrahaman a chhiahhlawh a tirh khan ka laichin te zinga mi i va zawng tur a ni ti ngat a ni Abrahama khan. Chuvangin Abrahama laichin te zinga mi kha Rebeki kha Isaka nupui turin a va hmu ta a ni. Vawinia hian kan ram dinhmun hi han thlir ta ila. Keini chuan khang kha pawisa ta loin nupui pasal inneihna kawngah te ah bawlhhlawh theih ang tawk ka bawlhhlawhin kan kan taksa hi kan lo ti bawlhhlawh ta a ah rawm rawm ziakah pawh khanin eh engtin nge a sawi kha khalai tak kha an a hawisan ta a an hur a phal a hawisan ta a ti ni. Chuvan Rawmziaka a hawisan ta a tih kha vawiin ni ah hian kan ram hi hremna tawk turin Pathian thlarau hian min hawisan Pathianin min hawisan ta a ni. Kan kan zawlnei te pawn an sawi Pathian e khel lo a thasik khel lo a lo thleng ang hian Pu Saikhuman a sawi a lo thleng dawn a ni tih kha a sawi tlat mai ni. Chuan kan ram min thianna min thenna tur hi eng nge? Kan chawhpawlh nun lutuk ram hi a thian fai dawn a ni. A hlanga awm hi min duh ta a ni. Chu chu a pawimawh em em a ni. Tunah pawh hianin kan ram hian ah chu chang a ni lo, keimahni mimal nunah hian han inbel ta ila, Kristianna ram kan han tia, Pathian hming kan lam, nimahsela in taksa in Pathian chawimawi rawh u tihna ram kha chu kan thleng lo hrim hrim a ni. Lehlamah chuanin biakinah kan inkhawm a, Lal Isuan tawngtai dan min zirtir angin i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an tih angin lei min ti rawh se tih kan chham zuah zuah mai a. Mahse, vawinia chuan i duhzawng vana min an tih angin lei a min ti rawh se tih kha kan hlamchhiah tlat mai ni. Pathian duh lo zawng hi kan lo ti nasa em em mai ni. Vanah chuan eng nge an tih? Pathian duh zawng hlir an ti, an chawi mawi a ni. Chutiang chuan vawiin ni ah hianin ringtu inti tam tak te hi Pathian chawi mawi si lovin tihian a petu hre loin a thil pek a kha an chawi mawi ta zawk a tih hi a inziak bawk a ni. Chu chu kan ram dinhmun a ni ta a, vawiin ah chuanin chutih laiah chuanin he kan nihna zawng zawng hi thiahsawm vek a, tih boral vek a, nun thar thlarau thar min pek a duh a ni tih hi a chiang em em a. Chuvangin i Jakoba hnenah i pianna ramah kir leh rawh a tih te pawh hi eng nge vawiin ni ah hian a awmzia ngun taka kan ngaihtuah a ngai a. Kan pianna kha khawiah nge kan pian a? Englaiah hian nge kan pian? Thlarau Thianghlim kan tih pawh hi khawiah nge a awm? Tih hi ngun taka kan ngaihtuah a ngai a. Lal Isuan a sawi zo vek a. Kraws-a an khen beh hma a rawngbâwl lai khan a zirtîrte hnênah a vânlawn tûr thu kha a sawi a. Ka kal in tan a tha e, ka kal chuan thlamuan tu thlarau thianghlim ka rawn tir ang, a ti a. Vawiin thleng mai hian a kal a thlarau thianghlim a rawn tir ta a. Chu thlarau thianghlim min awmpuitu chu vawiinniah hianin i fapa hun, pa hun, thlarau thianghlim hun kan hre vek ni mahsela vawiinniah chuanin a letlingin kei min hriattir ve ta a. Chu chu tun hunah hianin fapa hun, thlarau thianghlim hun, pa hun tih hian min hmuh tir ta a. Chumi awmzia chu Trinity kan tih tak mai, mihringah pawh taksa rilru thlarau kan tih kha a lo ni leh ta a. Chutah chuanin thlarau thianghlim keimahnia pek min tiama kha a rawn thlen tawh kha si a chuan mi pathum kha paliah min rawn dah ta ni. Pathianin chu pali nam an sawi thin number pali tak maia kha a rawn thlen ta a. Chu pali chuan in taksa in Pathian chawi mawi rawh u a rawn tih tak kha. Tihian Bible ah pawh kan hmu. Keimahni thlarau nen ama thlarau nen a ba ka pa tiin kan au thin a rawn ti leh ta chat mai ni. Chuvan vawiin ah hian kan ram hian kan hma a thil thleng tur hi hmu lo tam tak an awm a ni. Ah kan sawi leh lawk ang a, kan ram hei khawlaiah kan leng reng reng pawh hi ah ram ramsa ang mai kan duhna hmun hmunah kan ta a, kan kan duh hun hunah kan eiin kan bar a, engmah kan hre lo kan hma thil thleng tur. Tichuan nupui pasal te kan innei a, chu chu hmanni lawk pawh khanin a takin ka mit pawn ka hmu a ka e ka beng pawn a hria a ni. Tuak li lai khat ni khatah an innei a ni. Chu chu i hun hnuhnunga thil thleng tur i no hun laia thil thleng tur te a sawina kha. An ei nan bar a nupui pasal an innei a, lak bo an awm hma chu engmah an hre lo a tih kha nia. Chu chu tun hunah hianin Kan eiin kan bar a nupui pasal kan innei a, lak bo kan awm hma chu engmah kan hre dawn lo tihna a lo ni ta a ni. A buaithlak lutuk helai hi. Chuvan kan harh hi a ngai tawh a. Kan pianna kha khawiah nge kan pian? Krista ah ka piang kan ti vek tho ang. Mahse Krista a piang ti siin enga ti nge dawt te kan la sawi a? Duh chin leh duh lo chin te, thlei bik leh thlei bik lo te, duhsak bik te, a thenah ruah a sur a thenah khua tha em em a khatiang kha kan ram dinhmun a ni. Kristian kan ram dinhmun a ni. Hmana ta tawh a mi kha a ni tawh lo a ni tunah chuan. Sodom khua a thenfai tur ang khan vawiin ah hianin thenfai tura kan awm hi a hla tawh dawn lo. Pathianin min ri zawn tir danah chuanin tun kum hi min ri zawn tir a ni. A hun leh ni erawh chu ka sawi thei lo. A hla tawh lo a ni. Hei lei lam pawha indo indona thuthang hi a rawn awm a tin chhiatna te chi hrang hrang hi a rawn kal ta zut zut mai bawk si a. Kan hriat phak loh ram te pawh kha a rawn thleng ang. Mahse vawiin ni ah chuanin Zoram hi kan harh thei miah loh ringtu inti te hi. Nichina i siamte'n a sawi ang khan Hosana kan la tih hi a buaithlak a ni. Hosana kha chu a a thih hma piah lam ram a ni. A thih hma piah lam ram Jentail ram a ni. Chu chu Pathian hmingin ka sawi ngam a ni. Jentail ramah kan awm a, kan ti teng. Jentail ramah kan awm a, chutah chuanin Jentail rama kan tangin Pathian chawimawi kan tum a, Pathian fak kan tum a ni. A theih si lo. Chu chu Lalpan a hnawl tawh si a. A hnawl ramah khan awm tal kan tum bawk a, a theih si lo a ni. A pawi em em a ni. Chuan Lota ram kha pawh India hianin Pathianin a Lota te an chhuah ve leh khan mei leh kat a tir a, a kang fai vek ta a. Chutah pawh chuan Lota te pawh kha i a nupui. A hawi kir avang khan chi khawnah a chang ta a nih kha. Vawinia hianin keini pawh ringtu kan intih mek a. He khawvel nawmsakna duhamna kan tih ngaia la hawi kir hi an tam lutuk a ni. Pathian ngaihsakna anna pawh kan nei tawh lo kan ram hian a rapthlak tawh lutuk. Chu chu engvangin nge ka sawi theih? Pathianin ka thinlungah leh a takin min hmuh tir a khawlai ka lenna a min min hriat tir a ni. Chu chu chiang takin kan ram bawlhhlawh tawh zia te Hotute pawh hi hotu an nihna hi a lang chiang tawh a, mi retheite pawh an retheina hi a lang reh a lang reng a ni. Chuvangin hmeithaite tanpui thei tur chuanin Pathianah kan awm lo si a, hmeithaite kan en liam mai mai a. Kutdawh khawlaia kutdawh kawngsira kutdawh te, zurui kal te kan en mai mai a ni. Lal Isuan engtin nge a tih? Heng mite ber chunga in ti chu ka chunga ti in ni a tia. Chumi awmzia chu hetah va tan va tanpui vak kha a ni lo. A awmzia chu tunah pawh ringlo mi ten mi rethei te chu an va tanpui ve thei. Nimahsela ka hming avanga a ti. Vawinia hianin ti hian kan sawi ang e. Lal Isuan tehkhin thu a sawi a, a ding lama mi leh a vei lama mite hnenah a thusawi hi ka rilruah hian a cham reng thin. A vei lama mite hnenah ka ril ṭamin ei tur min pe lo a, a ti a. Chutah chuanin a vei lama mite hneh khan an chhuah chhal a, Lalpa chutianga i awmin engtikah nge kan pek lo che an ti a. Tin, a ding lama mi kha a ti leh ta a ni. Ka ril a ṭamin nangnin ei tur min pe a, a ti leh ta a. A ding lama mite khan Lalpa chu tianga i awmin engtikah nge kan i rilṭamin kan pek che? Tan ina i awmin engtikah nge kan kan che? Chu chu engtin nge a sawi? Heng mite ber chunga in ti chu ka chunga ti in ni a tihna kha. Vawinia hianin Lal Isua lo kalna kha han thlir ta ila. Lal angin a lo kal lo. Hnuai hnung takin a rawn kal. Mi tlawm takin. Chu chu a i Juda te pawh khan an hai. An hai na chhan kha vawiin ni hian a tlawm em a ni. Chu chu vawiin ni hianin kan ram pawh hian a hai a. Amah a innghat lo khan thil pekah rawng kan bawl a. Chu chu sum sum paiah te a hei tunah pawh a then then mi rethei then then tanpui ngai ngawih ngawih a kan hriat mihring in a kan hriat te kan tanpui a tha nimahsela hetah a piah lampang ram kha kan hmu phak tawh miah lo a ni. Lal Isua a lampang kha kan hmu ta miah lo. Lal Isua kha tan ina ka awmin nangnin min kan lo a a tih kha. Vawinia hianin ka thinlungah chu chu chiang takin a rawn lan pakhat chu a awm a. Lal Isua kha keimahah khan rilṭamin ka lo dah thin a. Lal Isua thlarau thianghlim keimah a awm kha rilṭamin ka lo dah a, tan inah te ka lo khung a. Chu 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 a pawi em em a ni. Chuvangin kan ram hian hei hi a hmu lo tlat. Mi rethei tanpuina kan va ti kan va pe a a tha lutuk. Nimahsela Lal Isua lampang kha kan en si lo va, a pawi em em a ni. Lal Isuan tan ina ka awmin nangnin mi kan lo va, ka ril aṭamin eitur mi pe lo va, Saruaka ka awmin puan mi sin tir lo a a tih kha vawiin ni ah hianin hetah keimahni ah hian a sin a sawina he tehkhin thu ah hian keimahni hlir a ni. Bible hi han en ta ila Bible hi tehkhin thu hi a ni a i Bible ah pawh a sawi tehkhin thu in ka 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 ang anga leilung pian tirh ata thu inthup ka sawi chhuak ang a tih kha vawiin ni a tak ram chu keimahni ah a awm ta a ni. Chu chu vawiin nia Bible hi hian kan sawi leh lawk ang a. Lalpan min e min hriat fiah tir em em chu Bible hi ka chhiar tawh lo. Bible hi ka kawng min zirtirtu leh min hruaitu. Thil tha lo laka Insum tura min hrilhtu ka kawng min kawhhmuhtu a ni a. Nimahsela Bible kha ka hlamchhiah e tihna ni lo. Bible chu ka chhiar ve fo mai. Amaherawh chu Bible phena awm keimah ah awm khan chhiar tura min tih apiang ka chhiar khan tuma mi hrilhfiah pawh ka ngai lo. Keimah nunah a fiah mai a ni. Tuna ka rawn sawi zawng zawng pawh kha keimah nunah a fiah mai a ni. A Bible khan min rawn hrilhfiah tawh lo. Chu chu ni Bible chhiar dan dik tak chu. Chu chu ni Lal Isua ina a sawi dik tak mai chu. Chuvangin i in mamawh te chu hriat kan inhriat tirin awm rawh u a tia. Kei pawh ka mamawh apiang chu Lalpa chu chu ka mamawh e ka tia. Tawngtaiin maimi chhingin ka ka dil ve ngai tawh lo reng reng. Tihian kalkawng ka kal lai te hian chu chu ka mamawh Lalpa e engtin nge Remi tih chuan ka tia a Siamtei pawn eh nimin lam kan boruak ah te pawh khan a hria ang a ni umm kan pu ten Thenzawl a zin turin min ti a mahse hetah Chhantei te nena program kha ka hre reng a ni khata tel kha ka chak a ni. Thenzawl a kal aiin ka chak zawk a, chutah chuanin kal pan Lalpa engtin nge Thenzawl a kal kal lovin chutah Chhantei te nena i thu a inpawl hona a tel ka duh si a, nangman rem i tih chuanin rem mi ruat sak rawh ka ti a, tah khanin hahdam takin ka awm a, a zanah khanin Siamtei kha RC-an a kawm a, a kawm lai khan phone a rawn ri ta ni. Chutah chuanin pawnah ka tlan chhuak a, ka va be ta a. Naktuk chu chhulh mai ang, a hei kan chhungte accident an awm a, an rawn ti ta chat mai ni chu. Keimahna Pathian ka rin em avang kha ni lo, Pathianin keimah min rin zo leh avang khan mi rawn pe ta ni tih hi a chiang lutuk. Pathian ka va rin vang a ni lo, Pathianin keimah min ring zawk ta a. Chu min rin zawkna avang chuan a lawm vawiin nia heng thil te hi min tihsak. Chuvan tawngtai a mai mitchhinga tawngtai hi Lehlamah chuan ka tawngtai ve zauh zauh thin. Amaherawh chu thil tak tak ka dil dawn chuan ka tawngtai tawh ngai lo reng reng. Thinlung chhungril nun atang hian ka dil thin a ni. Chu chuan hlawhtlinna min pe. Hei nichinah pawh ka sawi lang zauh, ka phone te hi ka dil a nia. A ropui asin heng te hi. Chuan kan ram dinhmun hi han thlir ta ila, kan ringtu dinhmun hi han thlir ta ila, eng hi nge kan beisai a, eng hi nge kan chan tih hi kan inhre lo reng reng. Kan ar khaw thim dai vek mai a. Mitdelin mitdel a hruai chuan khuar khurumah an tla lo ang em mi? tih kha Bible a mi kha a rawn lawng ta ta a ni. Vawnia kan taksa ina Pathian chawimawi tura min ti kan chawimawi loh zia hi kan ram hian a tuar dawn ta a. Chuvan kan ram in a tuarna tur hi a hmana e putar pakhat pawh kha Zoram i tuar tur hi i hre i hre si lo maw tih hian a tlang au mawlh mawlh mai ni. A tap zawih zawih bawk a. Chuan kan ram hian a thian fai dawn a ni Pathianin keimahni then fai a ngai lo. Tunah pawh kan sawi duh leh chu a luang chhithlem ang mai hian kan tleh dual dual a. Lehlamah thuthung an rawn sawi a, kan tleh phei a, lehlamah ram an rawn sawi a, kan tleh phei leh a. Khati reng reng khan kan nghet lo a ni. Lungpui chunga in sa pawh kan tluk lo a ni. Lal Isuan Peter hnenah he lungpui chungah ka kohhran te ka rem chho ang a ti. Lungpui chunga in rem chu a nghing ve ngai lo, a thle ve ngai lo. Chuvangin Elijah pawh kha han en ta ila. Elijah pawh a Pathianin a fiah lai khan thli in a fiah ta a. Puk a awm kha tah khanin thi khi nasa takin a rawn tleh ta a. Khatah khan Pathian a awm lawm mi tiin Elijah kha chhuak a mahse a awm lo a, a lut leh a ni. Chutah chuanin mei a rawn tir leh ta a. Mei kha nasa takin a rawn tir a. Chutah pawh chuan Pathian a awm lawm mi tiin a va en a, a va chhuak a, a va hmu leh lo a ni. Khang zawng zawng a reh hnuah. Aw dam diaiin Elijah kha tah khan eng ei tih. Vawinia hian kan thinlung chhungril ah hian min bia a, thli ni loin, harhna lam huk huk ni loin, hmun rehna ramah chu chuan min bia a, chu pawh chu kan hre tawh lo a, kan chhang thei lo. Taksa chetna in taksa chetna a a kaih harh kher lo chuanin an che thei lo, an lam thei lo. Chu chu luang hri thlem a ni. Chu chu ti chu tah tak chuanin aw dam diai a Elijah kha tah khan enge i tih. Vawini hianin kei ngei pawh chutah chuanin ka fapa kha tah khan enge i tih. I hna tur chu ka hrilh ang che. Tihian Bible thu ah khan grape hrui teh khin thu min pe leh ta a. Kei grape hrui ka ni, nangni peng te chu in ni. A peng a rah lo apiang an sat thla a. A rah apiang a ti a ti thianghlim a, a rah tam leh zual nan a ti a. Chuan vawiin ni ah hianin grape rah lo sahthlak tur Lal Isuan chhun chawfak hun lai khan theipui a hmu a, a rah awm lawm mi tiin a zuk kal a, kha theipui kung kha a duah hluah a ni. A hmun a zuk thleng a, a rah pakhat mah a awm lo a, a hmu lo va. Tah khan theipui kung kha a hau hlum ta a ni. Tuna chinah kumkhuain rah chhuah tawh suh a tia a hau hlum thlap mai. Vawinia kan ram chutiang chiah chuan duah hluahin rah chhuah duh awm si lo. In va rah tur leh in rah awm reng turin ka ti che u ni a ti. Chuvan vawiin ni ah hian he Zoram Kristian ram biakinn lah chhiar hrian loh Kohhran lah kan tam, pawl chhuak te pawh, chhuak lo te pawh kan tam, kohhran chi hrang hrang kan awm. Khatah khan Lal Isua Pathian hi a awm em? Tih hi kan inngaihtuah ngai ni. Pathian a awm lo ang. Tunah pawh hianin ka tia, pawl chhuak ram leh kohhran ram hi kan sawi leh lawk ang a. Kohhran duh khawp lo a pawl chhuak te hian an chhuahna kohhran kha an va hmu sit a, an chhuahna kohhran te khan a pawl chhuak a te kha engah mah an ngai bik chuang lo va, i Thangkura dan takah inten tawnna kha a thleng a ni mai ni. A mak asin. Chuan vawiin nia kan ram dinhmun hi han thlir ta ila. Pathianin a then thianghlim tur hi vawiin nia hianin a hla tawh lo. A then thianghlim hunah chuan a hlangin nichina kan kan kir leh daih ang a, Abrahama te pawh kha Lota nena an inthen chiah khan thutiam fa a rawn piang ta a ni. Chu thutiam fa a pianna ah chuan Pathian khan Abrahama kha i nangmah ah chi thlah tam tak an la pung ang, leilung dapin an la awm ang a ti a. Abraham han hnena thu a thlun kha. Vawiin ah hian keimahni ah hianin keimahni atang hian sal tang tam tak chhuah tur an awm. Tunah chuanin han sawi leh ta ila, Kohhran hian missionary an tir a, hrehawm an zuk tuar thawn ringawt a. Chu chu enge a chhan ram an va an zauh lo reng reng. An ram zauh tur chu anmahni ah khan a awm ang a, nangmahni ah ka awm ang a. Kei chu chu vawiin ah hianin in hnenah ka awm reng ang, fahrain ka kalsan lo ang che u tia. Kan hnena chatuan a ral tawh lo tur awm reng a, chu vawiin ni ah hianin kan chan a ni. Chu chu tunah pawh hianin Kristian kan inti nupui pasal te leilung danah kan in nimahsela Krista mi rawn en danah chuanin E hetah Adama te kan sawi lawk ang a, Adama chu Krista a ni a, Adama kha Pathianin a hnarah nunna thaw a thaw lut a mi nung a ni. Nimahsela, a siam mihring pakhat kha a hnarah nunna thaw a thaw lut tih kha Bible-ah a sawi tawh lo. Adama hnenah a hruai, Adama'n a hming a lo phuah a, hei zet chu ka ruh ang ruh nei a ni. Ka tisa ang tisa nei a ni, a hming ang hmeichhia Evi tiin a rawn sawi ta a. Chu chu Adama Adaman a lo phuah a nih vangin vawinia hianin keimahni pawh kha Krista in kan hming mi rawn phuah sak ta a. Mipa hmeichhia kan awm tawh lo va, Pathian ngaihah Lal Isua ngaihah chuanin hmeichhia kan ni ta a ni. Krista nena mo dik tak e tian kan kir leh lawk ang a, Abrahama fapa Isaka nupui tura an va zawna pawh kha kan sawi leh lawk ang e. Khatah khanin e Rebeki kha e Abrahama khan an va an va hual ta a, a va hualnaah khanin Abrahama nei sum rangkachak tih te engkim mai a neih tha thil hlu tak tak mai kha a chhiahhlawh a ken tir ta a, Rebeki khan a la a, a kawl that ta a ni. Chumi awmzia chu tun hunah hianin ka sawi dawn a ni. Chutah chuanin Rebeki khan lawm takin a dawng ta a, tunah chuan Isaka nupui tur ka ni ta e tiin a lo dawng ta a. Tah khanin Rebeki khan duat tak leh dim takin a lo enkawl a, a kan sawi lawk anga mihring dan takah mipa dang kha a melh tawh lo reng reng a, a rilru ah Rebeki rilru ah chuan Isaka nupui tur ka nia, chatuan a inthen tawh lo turin chumi hun chu Rebeki khan a thlir ran tawh mai a ni, midang a ngaihtuah tawh lo. Chutah chuan a hun tiam a lo thleng ta a, Rebeki kha an hruai ta a, Isaka nupui turin Abrahama pawn inah chatuana Isaka nena inthen tawh lo turin an innei ta. Chu chu tehkhin thu Krista nena kan inneihna tur kha vawiin niah hian Thlarau Thianghlim chanchin ka tih Korin ziakah khan thil pek chi hrang hrang a awm kan tih kha. Kha thil pek kha Lal Isua nena kan inneihna tur thil pek a ni tih kha kan hriat a ngai. Chuti nih loh chuanin taksa chhiatna emaw thu hril theihna emaw kha a ni lo. Nichina Elija ngawi renga Pathianin aw dam diai a biakna kha vawiin ni ah hian kan chan a ngai ta a ni. Chuvangin Pathian hnena Lal Isua a kan awm reng chuan keimahni kha kan nun kha tih puitlinin a awm telh telh dawn a ni. Chu chu a nia tun hunah pawh hianin chumi dinhmuna kan din chuan heta tuna kan awm ram Jentail ram hi kan kalsan tawh ang a, tunah hian kan ram hi hun ruk ramah kan awm. Hun ruk chu enge Jentail ram a ni. Engatinge Jentail ramah hianin kan inthawi kan inthawi a, hun sarih ram Krista a inthawina kha vawiin ni ah hian kan kan enge kan thlen theih miah loh. Inngaihtuah ang u, kan ram hi chuvangin i ngun taka kan inngaihtuah a, kan harh hi a hun a ni. Chuti lo chuanin kan hma lawkah hianin Pathianin keimahni ram hi min thiam dawn a, e tunah chuanin chitin hnam tin awzemi te, vai te, vailo te kan awmkhawm a, kan inneih pawlh a, tawng pawh kan inhre tawh lo. Chulai tak chu ti hian Babel insang sak thu ah khan Pathian duh lo zawng tak an ti a, Pathianin a a zuk kan a, an tawng a ti danglam vek a, an tawng an inhre pawh tawh lo reng reng. Babel insang pawh khan sa thei tawh lo. Chu chu vawiin nia hian kan ram dinhmun hi a van ni chiang em. Hma kan sawn thei tawh lo va, kan tawng kan tawng pawh kan inhre thei tawh si lo va, hma kan sawn thei tawh lo a ni tih kha ka sawi tawpna ni rawh se.